ole voini hun thamin pe amin throi khom le tu an pathian ming fakin omnon le ro se Amen. Amen. pathian zara vek ani a dam taka voini thlanga kan om the te hi pathian zara vek ani pathian ne na lom thui sei molang u voinia kan in ma na ta na ka bible chang than chu chan chin thra zo han zia bung som par chang riat chang som pakhat ani ang pathian tu thianghlim chiarang u ani chu alo thlen chuan thu ate el thu ate ovel thu ate khovel an thiam lo a hriat tirang sual thu ate thiam lo an changang ke mirin lo awang hiam fel thu ate thiam lo an chang ba hena kaldona nangnin mole don to lo awang hian rorel thu ate thiam lo an changang he khovel lal hi thiam lo wa atluk to awang hian thu thianghlim lal pan kan za tan atharin mal min som sakro se Amen. Amen. Lamariat na ani chu pati hi Thlarau thianghlim suina ani an suinghal charchar mayang Zohana bung som pathuma tang bung som paruk hi iswa mantira omma azir tir te hna athucha farewell speech anti mai in thana thucha suina ani a ta chuan kakal san chu hi a tha e kakal lo chuan thamon tu in hna alo kal don silo kakal ero chuan in hna karon tirang ati a Thlarau thianghlim aron tir tur thu Isu Christian azir tir te hna acha na ani Thlarau thianghlim chu enge ani tu nge ani ti kha Isaya bung som pakhat chang khat chang ni atang kan zer to a Thlarau thianghlim chu fin na le hriat thiam na hriat na le thil ti theina chak na le lalpa ti na Thlarau ani thu kan zera kha Thlarau thianghlim ni na ani a voinia hian Thlarau thianghlimin hnathawh Thlarau thianghlim chu pathianin isuan aron tir anga chu Thlarau thianghlim alo ti chen nge kan hriat theiang ti chuan an hnathawh atangin kan lo hra thei dona chu wang chuan isuan chu Thlarau thianghlim alo thlen hun chuan ani chu alo thlen hun chuan chu kha sang cheu ti a thu cha na ani a voinia Thlarau thianghlim hnathawh dan kan zir ho don ani voinia kan thil zir tum hi Thlarau thianghlim kan mel hriat chian theina turin le kan hriat bela a hnathawh dan kalphung Isu Krista soi dan kan hriat chian theina tura zir ho tur kan ni a mizo te hian Thlarau thianghlim hi kan ngaina em maya nima sela kan ngaina dan chen kan pom dan chen te kan hria dan te kan zir tir dan te ai chan lo nuk maya chung tiang zir tir na chi hrang laka chuan Isu Krista thu soi trong kam nge hi voinia kan ma to le kan ko ran ho te in ma na Thlarau thianghlim kan mel hriat dan tur ni theisala ti hi kan du thu sam le kan zir chan tur ani ama saberin chang riat na le chang ko na chang riat bul ber le chang ko na kha kan enanga Thlarau thianghlim na tho ma saber chu enge kan ti chuan sual thu a thiam lo a chan ti rang ti ani Thlarau thianghlim in hna alo thlen chuan sual thu a thiam lo chang in ni a hriat ti rang cheu ati na ani
Thlarau thianghlim chuan mi sual fa kan ni zia chia takin a hriat tirang cheu ati a chan chu Isu Krista hi in rin lo awangin timin yang kuana khanin asai ani ke min rin lo awangin ikha Isu tongkam ani Isu an rin lo awangin sual thu thiam lo chang in ni zia Thlarau thianghlim alo thlan huna chu Thlarau thianghlim chuan hriat thiam na kan soi to ang khan fin na hriat na le lalpa ti na ani awangin chu in hriat theina fin na hriat thiam na chu aron ni tir don chewani atiani Juda te khan Messiah kha an lo be sia an lo thira tlumte thirin an thi renga an pathian chu alo kal anga Messiah chu alo kal anga chuti huna chuan sipai ropui tak lal ropui tak ani anga tuna an mani ti du da tu zong te an mani sala man thin tu te an me ma te laka khan aron chan chuak anga an ni chu lal ropui tak nen is pathian hena an omanga pathian nen kum khwa in an nungza ho dorani ti hi an lo beisele an lo inject ti da ani ni ma sala Isu Krista chu alo kal nge ya ni ma sala an rin lo tak mein ran thenga aron pianga ran ina aron pianga chu tiang chon in ngai tlom takin rong aron bol saka chutia arong bola an huta chu an pom thiam theilawa an ngai ngam thiam lawa ni a chan chu an pile put atanga an lo in zir tir dana khan la ro pui tak local tour ani chu chuan an saltan na lakata an hreom na lakata aron chan chua vekanga lal ina van rama pathian rama nom sat takin an khosadon ni ti kha an lo in zir tir dan ani awang khan chung te ang chuan a hring a hrana lokala ron rum turin an lo be sia nima sela Isu Krista kha an chan lo lama aron kal awang khan an rin lo ang tak an zir ti lo ang taka lo kal awang khan Isu kha lal ani an ma Messiah kha ani ti kha an pom thiam theilo reng meya Isu Krista kha an sa khodo tu an sa kho biak dan ti boy tu zir tir na diklo ron keng tu a khan an le pu ta hlau mai ni chu wang chuan cross a ken bedrock ti khan an out ta thup maya a thi sen mo chu ke ma nin kan phurang ti hia khop khan an out ta a chan chu an fit hiam lo awang kha ani an sa khwa ti boy Pharisai te Sanhedrin hia to ti boy an zir tir na zong chocolate ti boy thei vek tu ani awang khan a thi thoi kha an mani khan an du an mani nan he ka azuda mi ngein zuda isagri od ngein a phat sana azwar ani kha Isu Krista khen bedro anti an aw na te an khen be tiam na te kha thil ti suala ani ngai mi lawani pathian du zong pathian ta na thil tha ti khan an in ngai tlat ni ma sela Isu Krista chu an han khen beta a thia phumin oma a thole
ni som nga na azir tirte an hin mu khom lain Pentecost ni tia kan hriat ni a khan Thlarau thianghlim in aron oma an zawai chu ban lein aron oma chong dang lamin an lo chonga chong hriat lo nan chonga chung tiang chuan mi pui sam thum an lo piang thar ani ti kan hria a chuta chuan petera khan thu soita a Thlarau thianghlim aron thlen ve le khan ti ko te thil ti bung hi chang som thum pro ka chuan in khen be nge akha Krista lal Messiah kan muang kha ani a tuna hian pathian poi kan lo khoi ta hi ti in asar mona chuta chuan mi pui tam tak mi sam thum lai an lo piang thar ta a chuta chuan an sual zia Isu Krista chunga an thil ti sual zia kha an lo hrefia ta a an mang ang ta em meya poi an ti ta em meya an zir tir som le pani ta hena chuan ani chuan una te u tuna hian eng tin nge kan ti ta kang le pathian laga thil sual ro pui tak mai na sa tak mai ra thak tak mai an lo khoi ta si a eng tin nge kan ti ta kang ti in an mang anga an buai le ani ti kan moni Thlarau thianghlim hnathawh chu an sual na lakata an rilru ti vara an sual na te laka in chira in lam le pathian hena tlukulu le hi Thlarau thianghlim hnathawh tumber chu ani sual ni in hriat na hi chinhi a omanga apakhat na chuan sual ni in hria ma sala sim du mia chuang lo sim ane ka lom zok te le in ti thei pha zok te po a om thei ani entir nan bin laden ate ani lo po le drugs lord Mexican drugs lord anti El Chapo ang chi te kha han enta ila Khovelin sarkar tam takin misual tontro a an puan an ni a amang tua piang mo athat thei tua piang chu ti in an luman po sam tak paisa pe an tia mani a nima sela an ma ni lama tang chuanin an sual na kha an ma ni ti chapo tu ilom tu ani zok thlat ani a chan chu sum le pai tam tak an lo nei pha a chu tiang chuan in ro pui tak tak te an lo nei pha a an lo ho sak pha a mi ten an lo hlau pha khatia mi te aya chung nung taka an han om kha nuam an tia sual in chira sim anekin kham tiang ang ti chak na kha an nei zokan khatia han ti deuh sau zok kha an chak chin ani chu Thlarau thianghlim hnathawh sual in hriat na chu ani lo ani thil pakhat om le thei pakhat chu mitam tak chu sual ni in hria in an lung angaya an thiam lova an mani le an mani an in sita an zak em maya chuta chuan he khovela hian ming ngei na om ngei na an hreto lo thina chu vele chuan an nun na hial po an mani len mani an la thina ni thil dang sual vati phana na te an mang thina ni an mani le mani an oklum ani lo pole tur te an lo in thina an lo in thina ni chu sual in hriat na chi khat ve tho ani a nima sala chu sual in hriat na chuan sim na le
in ngay klom na chapo na temo thil sual khoi na mani nun na in hial po in lak du na mi nun na hial po valak du na thinlung anei tia thin ni kha se tan an he na changa kal Thlarau sual na tho che khat ani pathian he na ta Thlarau thianghlim na tho sual in hiat na ero chuan Isua pathian laka asual zia afel thailo zia a hiat ir rual khan handam tu le khongai tu lo tom luama lo en kol tu ani ti kha a hiat tiang ha lani pathian ming fakin horo se amen rombung re cha som panga a hlaw om tu le boy ni na Thlarau om turin Thlarau min pe ani lova ati ro pui takangam tu ne tu sual zong ne thei tu ne thei na Thlarau min pe ani zo ke ati kha chu tak me chu voinia kan zawaya kan chan theu hi apoimo mani Thlarau thianghlim chuan chandam tu le ngai dam thei tu omani ti min hriat tira chu in hriat na chuan sim na le in lam le na te in ngai klom na te min hruai lut thi na ni chung mi Thlarau thianghlim zara chu in hriat chian na le chu in chir na in lam le du na nei zong song ta chu Isua khan mi van nei mi eng thol mi chan alam ti kan Bible mathai bunga ru thei te ati Thlarau lama pachia ni in hria te ati lungai te ati chung mi zong chu mi eng tho mi chan chang mi van nei an ni ati ani a chan chu an Thlarau chan kha an du khop lo zia an ma ni kha Thlarau chana han an lung oi tok lova chan bel zel an du an ra thei zia an pachia zia an hria chu Thlarau thianghlim thil ti theina chu chan bel zel an du awangan Isua Christian mi van nei ber an ni ati ani Thlarau thianghlim na tho ma saber chu pathian laka thil kan ti sualani pathian dan bo chia kan ni misual alaka chon misual kan ni ti in hria alama in lam le du na le sim du na thin lung ne in ngai kloma kan pachiat na te in hria ama ne na e tur zonga lak da tur zong tu te hi mi van nei anni yumi hriat thei na chu Thlarau thianghlim ne na changa kan chan thin ani vo in nia po hian chu Thlarau thianghlim chuan kan zawai hian min ompuya chu Thlarau thianghlim chuan min hruai zelani ti hi achiang ani kan ko thran mi te an en hian chu Thlarau thianghlim ompui na changlo akhat ma kan omin ka hriat lo wa hian kalom ani apani na chuan fel thua thiam lo an chang ati chang riat na le chang som na khan fel thua thiam lo an chan zia a hriat ti rang ati fel na ti hi kot trong kam Thupui chin fel na hun ro rel na hun trong kam ani mi pakhat hepa hi a fel ani hepa hi a fel lo ani an ti chuan hepa hian thiam a changa hepa hian thiam lo a chang ani an ti na ni tu thong luya an man na tam ber chu enge kan ti chuan pathian ne na in thun zom na dik tak le in lai chin na fel tak nei na soina ani
Sabtong chuan the right relationship with God. Having the right relationship with God. Pathian ne na in khumzom na fel tak. In lai chin na fel tak. Nei mi te hi. Pathian ni na mi fel. Ati te chu. Ani. Kan taksa dam reng chung hianin. Pathian ne na in khumzom na hi ati te ni. Mania ka Sawitu amiti ina. Thi na chin hi Thlarau thi na. Ani chu enge kan ti chuan. Eden huanan bo chiat na wangin Adam le Evi te chu pathian laka an thi na. Ti kha. Pathian ne na an in khunzom na an in lai chin na. Ti cha a na kha. An Thlarau thi na chu. Soina ni taksa thi na. Le chu enge ti chuan taksa le kan Thlarau in chen na. Soina ani. Eden huana bo chiat na wang khan. Mi hring chuan pathian ne na in zom na fel tak. In lai chin na fel tak. Anei to lo a thi to na chan chin kha. Chiang takin a hriat tir ang ati. Chung te awang chuan pathian nen hian in zom min an thei to lo in lai chin na tha an nei thei to lo pathian a khian fel na reng pakhat ma an nei thei to lo ni ti hi hriat Thlarau thianghlim na min hriat tir atum chuani lo Isu Christa cross chu pathian ro rel na mun chu ani high court kan ti chu Isu Christa cross khani cross a khan Isu Christa chu thiam lo chan tirin oma mi hring le pathian in zom na fel lo zia Isu Christa khan ti lanin oma nima sela ale lama chuan Isu Christa cross bok kha pathian ne na in zom na fel tak kan lo nei le theina tura leimin do saktu fel na zong hlen chua lo om theina tura ro rel na mun alo ni bok ni pathian ming fakin umro se Isu Christa cross kha alo kalma sak khan aro rel na mun ani nima sela na kina alo kal le huna chuan kha mi mang khan ro are to don lo Thupui bu an chuan lau tu theng lau tu var lian taka athua chu da chuan ro are to don ni ti ama ne nen zom na fel tak nei lo mi te chu thiam lo changin an omanga mai di la pe tla hin an om don ani ti thu kan zir to kha Isu Christa cross a khan khovel mi hring te fel lo zia pathian laka thiam chan na reng an nei to lo zia ti lanin a oma nima sela kha cross vek kha ama ne na kan in zom le theina tur om chun leimin do sak tu chu ani fel na zong hlen chua hi Isu Christa na ani chu mi om zia chu pathian le mi hring in kara in thun zom na chat to lei do zom le hi a Sawitu na ani Isu Christa thi na khan chu lei chu min lo do zoma chu a thi na changa pathian dor le thei chau kan ni zia hi Thlarau thianghlim na min hriat tir atum ani meeting te thin nga a hriat tir chu ani Zuda te le mitam takhian Isu Christa cross kha an thathiam lo le maya
an pom du lova a chan chu Juda tena an lo in zirtira an lo in tha chon na chuan cross a khai kan chu thiam lo chang le an chedong an ni si a ti hi an in zirtir da na ni Juda te ho chau ni lovin asira an khen be mi pakhat le sipei mi then khat te po khan kha Isu Krista cross a thi na kha an kha thiam lo le maya asira an khen be mi pakhat khan an ti nge ti chan pathian fa pa in lo mi nang ma kha in chandam la ke po hi min chandam ve ta che ati a Isu Krista thi na kha ma tha thiam lo re ani si pe ho then khat pon en te upathian fa pa a in ti sia midang te po ati dam sia ama po anti dam lai anti dam the der lo hi antia an chong el ani nima sala ale lama an khen be mi pakhat ero khachun alo zil hawa ke ni chu kan sual na awangin pathian ne in zom na kan nei the to lo awangin he mi hian ko na nei mia lovin anun na alo la na ni ke ni chu kan sual mo kan phur ani ero chu sual anei velo ti in Thlarau thianghlim ti var na azara Isu Krista cross kha alo mufia kya mai an khen be a lir te lo hinga khwa te lo thima biak in pon zar te alo the khan sipei za ho tu pakhat chuan a ena pathian fa pa ani nge var na a chang ani khang kha Thlarau thianghlim na tho chu ani an Thlarau thianghlim in an thim lunga na a tho awang chawa kha cross thi na kha sa thiam thei an ni chu wang chuan ke ni po fo in ni a hian kan mi hring na kan mi hring lui te nen hian pathian ne in zom na fel tak nei thei to lo kan ni a chu awang tak chuan Isu Krista kha kan tan alo thi a nima sela chu a thi na awang tak chuan cross a thil ti awang tak chuan pathian nen in zom na fel tak an lo nei thei na thu voin ni min fiat tir tu hi Thlarau thianghlim ani kan van nei hle ani a pathum na kan le nga lam ro rel thua thiam lo a chan ti rang ati ro rel thua thiam lo a chan ti rang chang riat le chang som pakhata khan kha thu kha a soinon le a Juda ta chuan nin hunga chuan ro rel na ni alo la thleng anga Gentle tele pathian ring du lo tu zong ta chu thiam lo changin an omanga an ni Juda te pathian nam than Israel mi te ro chu thiam changin an omanga pathian ro rel pui tua an tang don ani chu ro rel ani a chuan thiam changin an omanga pathian bula khian an thu ve anga an ding ve anga chung zan te ho zong le pathian ring du lo tu te pathian in an chunga ro arel sak lai chuan pathian bula an lo ve nga pathian ro rel pui tu tura an inda a pathian a thiam chang diamin an in ngai ani chu wang chuan an mani ro rel na an manin adik lo a fel lo anti apiang chu pathian ro rel na thuka khian
an in ngai tlat chu wang tak chuan Isu po kha crossa khem be ani awang khan an chedong thiam lo chang ani a an mani inzir tim na le an thurin atangin an en na chang khan thiam lo chang ani tlatawang Isu kha rin tlak ani lo an tia an ring du tlat lo ani Isu Krista chu thiam lo an chan tira crossa kheng bet ro an tia crossa chuan an kheng bet nge maya nima sala cross ka Isu top len na tur emo an tia Isu Krista ka crossa han atop len ozong silova thi na chu ngein aron thole ta an ro re na mun chu Isu khan aron le thal ta thok meni mi fin na kati bawa mi fel rem ruat na te mi fel rem khiat na te kati mol phawang ati ang khan an ro re na mun sang ber mai dik le fel anti na dik na le fel na an chin chian na mun ber mai chu aron ti trom ta top mai mi fin te ngai da na tha kan ti zong te fin te ro re na fel kan ti zong te dik kan ti zong te an chedong kan ti zong zong te chunga chuan Isu khan an ngai dan zong zong kha aron le thal feka aron ti mol pho ta fek ani chu thu mu fia thei tur chuan Thlarau thianghlim chuan aron tran puyang cheu ati crossa khan mi fin te rem khiat na le fin na te ti mol phowin na oma an thin lung bol hlo zia kha Isu Krista thole na khan cross mang khan an chunga kut aron thak let ve ta ani hemi thu om zia chu nge kan ti chuan mi fing te na dik kan ti zong te tha kan ti zong te fel kan ti zong te a hian pathian hi a in ngat lova pathian in dik le fel ati a hian mi fing te hi kan in ngat zok tur ani a ro re na sang ber chung nung ber nei tu chu kan pathian hi ani a dik kan ti le dik lo tha kan ti le tha lo kan ti zong zong hi ama a khian in enfia fek tur ani ti in zir tir ani chu chu Thlarau thianghlim na kan ne na a tho tum oi mo tak mai ani ala thui kan sial thak zel chuan chu Thlarau dik tak chu alo thlen hun chuan thu taka a hruai lut ang cheu ati a chu thu tak chu nge ni kan ti chuan Isu Krista kha ani Isu Krista kha kan in te na tur dik le dik lo kan te na tur fel le fel lo kan te na tur mun ani a chu Isu Krista an na konga min hruai lu a min ti puitlin chu Thlarau thianghlim na tho tum ber chu ani chu wangin voinia unau te u kan zia cheng thin Thlarau thianghlim hian kan nuna naron thok thar le sala he kan zir la ya hian kan sual na te min mu fia non tir le sala pathian ne na in zom na fel tak nei le thei turing kan nun na te min siam that sak le sala kan nun dan dik le dik lawa fel le fel lawa hian
kan min ron tiwa le salati hi ka tong trai na ani mi in iso Krista chu lale chandam tua alo pom chuan Thlarau thianghlim chuan chen chila zirtira kai hruaya mal som sakhi atuma alama hnain avapan thina chutia min pana min ron hnai lai chuan ke ni po hian thimlung kong khar honga kan lo chiao au kan lo welcome apoi mo em ani chutia min villa min vena min hnai atum lai chuan adu lo zong thil kan lo ti a suala kan lo in chi a kan lo in nim bur ani chuan min tan san le dai mai thina ni voinia kan mamo ber kan tul em chu Thlarau thianghlim chu ani chu Thlarau thianghlim chu fin na ani a hriat thiam thina ani a pathian thu hriat fiat theina te pathian ama hriat chian theina te kan nun dan diglo hriat chian theina te le a chakna kan mamo tu na kan ra do mep laka kan mamo em chakna min pathei tu chu Thlarau thianghlim chu hi chu wang chuan alo len lu fo du na mun a chen chil rang du na mun kan lo bot se apoi mo em ani ka sei to kha in bol lo dawa chuk chu te sa zu te om tek na huna ke ni po kan cheng du lo ani chung tiang bol lo om chuan kan thian fai vat thina mun te kan phiat thina kan ti fai thina kan korte lo bala kan mut khum te lo bal chuan kan su fai vat thin ang khan Thlarau thianghlim chen du na mun alen lu fo na kum khwa cha tu na chen na mun kan ni fo theina turin keimani hi kan lo in ti fai fo kan lo in en fia fo hi apoi mo mani chu wang chuan voinia hian Thlarau thianghlim isomang ula kan in chunga keimani a hian alo chen fo theina turin keimani lo in soi zoi ila keimani a hian hun ilo thianghlim ang ti kha kan in som du ani lalpan kan zatan athu kan soi tak te man min som sakro se amen